tuma kan thupui hi a tha hle mai a, Kohhrana Thlarau Thianghlim hnathawh hi kan mamawh tak pawh a ni a. Tin hei hetiang huna thu han sawitu nih hi a inthlahrun theih khawp mai a. Nizana kan thuhriltuin a sawi ang deuh khanin thusawi rei thei tak tak, thusawi thui tak tak mai te zinga thu han sawi hi fiamah selangin a chiang duh lo khawp mai a. Chuvang chuan a huphurhawm thei khawp mai a. Tin, he kan retreat hi hei kum thum kan han hmang ho tawh a, a hlimawm thin hle mai a. Team member te hian fak awm ngawt tin ka hria a, thu pawh hian awi thei hle mai a. Pathian ina min buatsaih dan te min ngaihtuah tir a. Kan rama Kohhran hotena team member kan nei sawmsarih te hi a team tin te ka han ngaihtuah hianin mi ropui awmkhawm hian ni lo ve hle mai a. Mahse Pathian in a hman tlat chuan a ropui tlat mai si a. Chungte chu Pastor te nen hian tehkhin a khaikhin fo tur a ni lo an ti a, a khaikhin tur hnai ber kan ni ve a. Rawngbawltu kan nih avangin keini full time in kan han thawk te kan ti a, kan degree te pawh a tha khat hle a, Mizo tawng lo te pawh hian ka han sawi thei ve nual a ni a Pathian thu hi. Chutiang te chu mi hian min rawn khat em em mai a. Tiang degree holder pawh ni lo ho hi an degree pawh sawi tur awm lo ho hi An fate an harsat a, mangan tak tak chuan heng ho bulah bawk hian mi nu leh pa hian an han dah ngat thin te ka ngaihtuah fo va. An tisual nge keimahni lam hi min beisei lo tih te ka ngaihtuah reng thin a ni. Chutiang te chu ka rilruah hian a awm reng mai. Kan ram awm dan hi a mak ve hrim hrimin ka hria a. Hei, lo nei mi kan ni a, kan hnam chu lo nei mi kan ni a. Agriculture lama mithiam, a scientist te pawh kan nei ve nual tan tawh a, mithiam pui pui te kan nei a. Mahse kan eizawngtu lo nei mi hian an rawn peih reng reng lo va, anmahni hian hrian inti zawk vek a. A mithiam ho hi an chuang reng mai a ni. Chungte chu a awm ve sa hrim hrim mai kan hnamah hianin. Chungte pawh chu lehlamah chuanin engtiziang an rawn loh han ti ngawt ilangin an rawn loh chhan kha awm ve ni ngei tur a ni. Thingtlang eizawngtute chuan a hetiang agriculture mithiam hote kan han rawn a, Terrace laih dan tur te min hrilh a, a thlai thar dan tur te min hrilh a, a leilung awm dan hian hre bawk si lo va, a ruatui awm dan te, a leilungin a ngei tur thil te an hre bawk si lo va, a thiam chuan thiam an hman theih lo a ni tih hi chhanna a ni ve a. An zir teuh mai a, an thiamna kha kan ram leilung mil hian an la chawk chhuak thiam lo a nih kei chuan ka ring thin a ni. A zir lo ho hian thiam an inti zawk rei ta khawp mai. Chutiang te chu kan hnam awm dan hi a ni ve a. A engkim mai hianin a tha zawk leh zawk loh chu sawi thei lo mah se langin kal hmang fel deuh mai kan lo neih hi kan hmasawn lohna chhan te pawh ni mai thei a. Zir tham fe chuamin ka hria. Pathian thu ah pawh hian a zir mite hian rawn kan hlawh lo deuh ber a, a zir lo hi mi mang angin an pan deuh ber a ni. A Doctor te pawhin thin a ur thin ni awm ten ka hria a, mar dek thiam ringawt mai te ka intlar put mai a. Mizo chu mar atangin a hria an ti ka inhrilh chhawng zel a. Doctor te kha han sawisel ngawt thei lo, mar atangin min an hriat chuan an zir loh lam a nia, ngawih ve tlat a ngai si a. Khatiang te khan awm a, mar atanga e santen vei tlat mai an tih chuan ngaih tha takin a damdawi kan ei ve mai a. Kan lo thatpui ve chang pawh a awm awm e. Khatiang hnam kha kan nih avangin a har khawp mai engkim mai hi. Hei paper te pawh tun ṭuma an buatsaih a, kan zir chhung zawng kha chuan kawl that chi a ni, theihnghilh chi ni lo kan ti sap sap a, a hma te pawn kan ti tawh ṭhin a ni. Kan paper hi chhe chhe ngai lo va, a a ṭha tak tak a ni hi ka han ti hlawm ṭhin tak na a, nimahselangin ka han hawn meuh hi chuan kan vengah chuan au ka ti tho tho tiang deuh hian khang kha chu tihian ṭha takin kan dah a, kan thiam ang ve bawk kha kan kal leh a. Khatiang kha kan ni ve bawk a, chungte chu ka rilruah hian a awm a ni. Ten ropuina deuh mai hemi revival team hian kan nei a, rawngbawltu, Pathian rawngbawltu kan nih tlat na hi a ni a. Keini pastor te, upa te pawh kan ni a, rawngbawltu, Pathian rawngbawltu kan nih hi kei chuan ngaihnawm ka ti lai ber ve a ni a. Kan ram hruaitu kan Chief Minister te Minister leh mla rual te hi anmahni pawn in sawi a, mi dang pawn an sawi dan chu mipui te rawngbawltu an ti a, an zah a, an ngai ropui khawp mai a, ngaihnep tur chu ni lova mipui te rawngbawltu an ni a. An ni ai chuan kan sang khawp mai Pathian rawngbawltu kan ni tih hi ka thinlungah chuan tuma hrilh loh hian a awm reng a ni. Chuvangin Minister chu ngaihnep tur chu ka ti lo na, han ngaihsan atan chuan te ka ti reng a ni kei chu. Chu chu vawiina rawngbawltu te hianin kan hriat tulin ka hria a, mi chu hmuhsit tur chu ni lo. Mahse Pathian meuh rawngbawltu kan nih hi chuan a te thei tawh lo. Lungngaite hi ka inhmeh reng reng lo. Mangante pawh hi kan tan a inhmeh ve tawh lo a ni. Kan rawngbâwl saka kha a ropui em avangin a rawngbâwltu hi a thlathlam ngai si lo va, titei ka rilru a awm a. Team member ten in harsatna an han sawi neuh neuh va, an mang an zia ten han sawi te pawh hi kan lo hria a. Ka rilru tak tak chuanin an mang ang ula, an harsa ulangin, Pathian ngai ula, tap ulangin, rum ula, a hmang mai ang cheu tih hi ka thinlung in a awm reng a ni. Hlui tawka han tha mai tur hi kan ni mang lo kan hnam hi. Pek teuha han thang lian chi kan awm mang lo. Kan dawn hnem hun hun hi kan chhiat hun a ni zel a, kan rethei lai hi kan ziaawm lai a ni fo mai. Kan hnam awm dan hi mak tak a ni. Thlarau lamah pawh hian kan khawhar tak tak hian Pathian kan hnaih a, kan hlim tak tak hian kan hlat a ang riau. Chungte chu ka rilruah hian a awm tel Pathian thu pawh niin ka hria a. Chuvang chuan Zainah hian Pathian rawngbawltu nih hi a va ropui em tih kan thinlungah riak sela. Pathian thu lo ngaithla zui langin Psalm number 37 chang khat ah hian lo ngaithla hmasa ila. Chang li zawin thil tha lo titute vain in ti lungai duh suh la, fel lo taka ti te chuat hek suh. Lo bet angin aa thlukin an awm thuai anga, hnim hring angin an vuai dawn si a. Lalpa chu ring la thil tha ti rawh. He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh. Tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che tih kan hmu a ni. Thawnkhat Korin bungli chang 20 thu chauh hi. Thawnkhat Korin bungli chang 20. Pathian ram chu thu a awm lova, thil ti theihna a awm zawk a ni. Thawnhnih Korin Bung 12 chang 7 atang hian i lo ngaithla ang u. Thawnhnih Korin bung 12 chang 7 atangin tin hriat tihna te chu a nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan tisa hling mi pe a ni. Setana tirhkoh kut thak hnawih nana mi hmangtu tur chu chuti lo chuan ka en ngai lutuk dah ang e. Chumi chungchang thuah chuan mi kiansan theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a. Tin ani chuan ka hnenah ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna sin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Tin lehkha thawn lam Timothy hnena tirhkoh Paula lehkha thawn thawn khatna bung thum chang sawm paruk thu chauh hi. Tin, Pathian ngaihsakna thuruk chu hnial rual lovin a ropui a ni. Tisa lo lang a, thlarau a thiam chang a, vantirhkoh te hmuh a, zentel te zinga tlang au pui a, khawvelah hian mite rina ropuina a hruai chhoh tak a chu. Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Zanin thleng hian i khawngaih malsawmna dawngtu ni a. I ram atana thawh ve min phalsak a min tir a. Chu rawngbâwl hna ropui tak chu mi tlawmte kutah hian i hlan phal a. Chumi rawngbâwl tu ei siam kan nih hi hlu kan ti a, lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, he mawhphurhna sang tak leh kohna sang tak hi keini chungah hian a lo thleng ve ta si a. Chu chu ropui nan ni lova, tlawmna leh thuhnuai rawlh taka kan nun chhohna tur atana min pek a ni a. I thil tih theihna rinchhan tur leh i chakna tak tak hmachhuan tura keimahni lama theihna awm lo te hi chhuan awmzia zainah hian min hriatchhuah tir a, chulam kawng chu min zirtir i duh tih kan hria a ni. I thu hi Lalpa, i thil tih theihna hi a mak em em mai a, a lo zik chhuah dan kan en pawh hian Chak lohna i thil tih theih nei lo thleng thin a, tlakchhamna hmunah hian Lalpa engkim petu i lo langsar thin a. Chuvang tak chuan zainah hian he hnam leh ram leh kohhran ho te hian i thil tih theihna chauh mai kan hmachhuan theihna turin mamawh kan ngah khawp mai min hrilh ang che, min zirtir la min hruai leh ang che. Chutiang atan Lal Isua hmingin kan ngen e. Amen. Zainah hian Pathian ram chu thu a awm lo thil tih theihna a awm zawk a ni tih te. Pathian thil tih theihna chu chak lohna a lo lang chhuak a nih dan hi Thlarau Thianghlim hnathawh a mite hnena lo thleng chanchin hi kan sawi duh chu ni a. He zainah hian kan mitin a hmu a, kan beng pawn a hria a, takin kan dai a. Kan ram chu a rum a harsa tih hi kan sawi ho reng a. Nitin media, chanchinbu, TV han en ila chu phunnawina leh harsatna chu a awm reng a. Sorkar hmasa khan mi phunchia leh phunnawi an pungkhawm a. He sorkar tharah hian beiseina eng neiin miten kan beisei tih an sawi a, thlaruk a lo vei dawn chiah a. An beisei te beisei awm loh zia sawitu an lo pung leh mek a. Tin, kan mithiam te chuanin kan ram hi lir nghing zawn a ni a, inven a ngai tih hi an au reng bawk a. Tin, rel het, rel a lo lut dawn a, sarang thlengin tih chim ral hlau hi an awm reng a. Look East policy a lo thleng anga kan hnam hi ral ang ti tawk an awm a. Malsawmna a lo thleng anga kan chak ang, kan ram a hausa veng ti tawk an awm a. Assimilation chim ral hlau mai hi tam fe an awm bawk a. Mahni inhuatna chang hre lo midang haw em em hin pung zel bawk a. Chutiang karah chuan rawng kan bawl mek a ni. Kohhran pawi kan bang bik lo va, tunah chuan ualau taka min dem hi nuam an ti tawh khawp a. Kan Kohhran chanchin an han sawi a, a chhe lai nen hriat apiang sawitu hi tifu an inti ve em em tawh a ni. Kan Kohhranah hian a pawp deuh lai a lo awm palh hlauh chuan chumi hmu fuh thei chu min i hlawh a inngai an ni a, a mak hle mai. Rawngbâwl turual zingah pawh hian a va pawi tak em ti tlawk tlawk aiin a chhe lai han sawi nawn leh chak hin tam khawp mai. Chung te chu kan dinhmun hi a ni a, heng zawng zawng hi tunge sawi ang aw tih ka ngaihtuah hianin a kei hi thil sawi awm ber ka ni anga ka ti tlat mai thin a chang chuan. A tam tak hi chuan tu emaw hi veng an veng deuh thin a, kei ai hre tak tak thil ven thiam hian an sawi duh mang lovin ka hria. A kei hi a ka han thih pawh Pathian hian kal ngei tur tih chiang law law hian thil hi ti ila a tha anga te hi kan tih thut chang awm thin a ni. Kal mai thei kal lo mai thei ti bawr vel hi chu lo insum deuh sela tih te ka rilru awm rum rum a. Chuvang chuanin kan hnam hi lehlamah chuan ngaihtuahawm tak kan ni tih te hi a dik rengin ka hria a. Kan duham em em dan te hi a vul chuk reng a ni a, kan duhthawh em em a ni. Hausa ka hlim mai inring hian tam khawp a, hausa hlim lo an hmu ngai lo nge ni ka hre lo va. Sum ngah te hi hlim na maw? In leh lo tha te hi hlim na maw? Pathian miten kan ti rei ta khawp mai. Pathian thu awi mai hi Rinawmna u ma u mai hi hlimna nih te kan hre thei lo va. Thil tha ti mai te hi lawmna leh hlimna nih tih te kan hre thei lo va. Lalpa ṭih lo thlamuan awm zia te kan ngaihtuah thei lo va. Lir nghing zawn a nia tia sawi ṭhaih leh sawi thiam pawk pawn tam mai a. Ka thinlung taka awm chhit thin dan thenkhatah chuan ha sawi zing bawk a nghing teh meuh sela, a chim chim hian chim vel sela, aa Pathian mite zawng harsatna atanga harh thiam tawk chauh kan ni bawk a, Mizo hnam hian harsatna tak tak hnuai atang lo chuan thlarau nun ze dik tak hi kan nun chhuahpui zo dawn lo a ni ang a tih hi kei chuan ka Pathian thu thar kawl chu ni tlat mai. Kan mangan lai chuan kan biak tlak fu a ni. Kan lo ziawm ve leh hian a ni thian an khan tlat hi. He misual nun upa deuh mai tawh hi a khamawm khawp mai. Chuvang chuan kan ramah hian han inen vang vang ila kan harsat tlan lai a inngaina tak Induhsak tawn thin tak kha kan thil nei te lo inthlauh chin a, kan kar a lo hla lutuk te, kan inbe thiam ta mang lo te, heng te hi a awm reng a. Sawi thiam deuh tan mi hausa leh rethei kar a hla te han ti a, han inhnaih thei ni lo, kan nei inzat lo na pui chu han hnaih tir dan pawh vangin kei chu ka hria. Amaherawh chu thil pawimawh tak chu he Pathian thil tih theihna hi kan la hmelhriat tlem em a ni tih hi a ni. Zaina in hnena thusawi nge, inzinga thusawitu ngei pawh hi ka ke te a lo chak lo ta kan zinga kal thei lova ka awm chinah hianin a A ka tih tlak tan vel dawn chauh a ni mai awm mang e tih hi ka testimony a ni reng mai. Dik takin duh lam lam hawi a ka han hre thei. Kei ka han pension tur chu a a lawm an awm bawk anga tuar fe hin awm ve mai awm anga ti tur a ni a. Ka ngaihtuahna in a phak aia thui te hi kal ka chak thin a ni a. Chutiang mihring chu ka ni. Pathian thu hre rengin Sam ziaktun Pathian ka hre renga ka buai thin a tiang deuh mai hianin buaipui fe tham Pathian hre reng chung hian a awm duh khawp a. Chuvang chuan khawvel mi te pawn an tih thei chu tih ve thei tur hi ai kan hmain awm teuh ni hian ka hria ni. Pathian hi a tha hle mai. Chuvangin thi mai thei dinhmunah te kan ding ve ta hial a, chung te avang chuanin Pathian tan hianin a tlem a zawng chu hma ngawt ai chuan ka hman tlak deuh zawk ta ni a hriatna ka nei a. Hmana ai chuan keimah lamah pawn Pathian chu a tam ta deuh niin ka hria. Rawng ka bawl lai zawng khan ka tisual chuang pawn ka hre lova, Pathian thu ka awih lo pawh ka hmu lova. Nimahselangin Pathian Thlarau Thianghlim khawih nawnna leh a mi ti chet zel tura chak lohna thil tih theihna hi hmelhriat ve tur chuanin a tuar ve tawk tawk te hi a lo phal a ni tih hi a chiang hle in ka hria a. Mi hi tuar ve tur chuan ka duhsak lo na a, chapo reng an awm ai chuan tihtlawm an awm theih nan mu mai mai se tha zawk lawm ni. Chu chu ni Pathian thuin a demand hi chu chapo taka nang leh kei hi kan nun ai chuan khum beta mu a i ei thei hram lawm ni an ti a khawsak hi kan Pathian tan a tha zawk ang a. A hming thianghlim kan tih mualpho loh nan keimahni hi thup bo kan tul thin a ni ang. Chutiang chuan in ngaihtuah ngai emaw? Chuvang chuan kan ram tei siam that tul kan tia kan au kan au tlang a, rethei chhanchhuah tei tul kan tih hi a dik e. Nimahsela lehlam pang ka ngaihtuah chuan Mi rethei ke niang rual chapo lutuk hi min pe teuh anga midang kan vaw hlum ang tih hlauhawm a ni. Dik takin mahni thawh loh compensate lak pawh ipte puiak chunga cho em em kan tam ve khawp mai. A eiru te hi an an khawih a sang deuh a, an langsar ni mai thei a. Dik tak chuanin ration lakna tur pawh nei lo mi rethei te thinlung pawh hi Rethei em em avain a chhe thar hluai niin kei chu ka hre lo. Kan rilru chhiat lutuk avang hian neinun hi kan tlin rih lo a ang tlatin ka hria. Hei Pathian remti zawng niin ka hre tlat. Chuvangin zainain unau duh tak te u, i rethei em a pawm rawh, i harsa em pawm rawh, i tlachham em pawm rawh, Lalpa nang nen hian he harsatna hi kan hmang teh ang ti ngam rawh. Chuta tang chuan din chhuah tir min tum chauh a ni. Hei a pawimawh hle a ni. Thawk lo tena kan nei tawk hi Pathian rem a ti tawh lo a ni. Kan rilru hi pachhe tawh khawp a, nu bazar haw tam tak chuanin mi pawisa hlawh te hi chhar teuh te an lo chak ringawt mai. A ti bo duh tan uiawm dan an lo ngaihtuah thleng lo. An chhar tur zat chauh ah khan an lung a lo leng a lo ni. Chaw chaw lo nia, mi dang a kan rilru na ngaihtuah phak loh dan te hi Thlarau Thianghlim chen chilh kan ang lo zo ta a ni awm ang a tih tur a ni a. Chuvang chuan Zainah hian kan retheihna te, kan tlak chhamna te, tunah hian sorkharin a puang a ni tlin tui a harsa, pangkhawl a chhia, current a tlem an ti, kan inen chhawk an tih zawng zawng te hi Tu emaw maw chhiat a nuar nuar pawh hunin ka hre lo. Ṭah vak a lo haw tur awmin ka hre lo. Kawng zawh mup mup a han pek thar tur pawh awmin ka hre lo. A pawimawh ta ber chu he harsatna hi Pathian nen in hmang ang hmiang. Tui pump khawl hi a lo chhia nih pahin tui te chu van atanga min pek thin kha ni lawm ni. Kan Pathian kan au mai dawn lawm ni. Keini chu helai keimahni tia lek lek minister hi kan au kan au mai a. Hetiang reng reng a ringtute nung khawm tur emaw kan nih le? Chuvang chuan zainah hian Pathian rawngbawltu lo kal khawm teh u. I tlachham em a neitu Pathian ber awh. Thil tha lo titute avangin nang zawng in ti lungai duh suh la. Fel lo taka ti te i lo awt suh aw. A nei teuh ni pawhin awt suh. Thil tha lo tu tu te vangin nang chu lo rum lo rum suh, anmahni rum rawh se. Mi sual chu ama sual vangin rum rawh. Kan ram sual ka phur ti ten vak vak suh, i zo lovang. Mitinin mahni phur an phur theuh dawn a ni, va phur pui thei ni lo. Ka fa sual lutuk a ka mu thei lo ti te i chuang tlai a ni. Kha mi sual kha mu thei lo in vak ang hmiang. Enga nge a fel zawk kha i buai. I Pathian au rawh. I Pathian hma chu sual chu luhpui ta che. Keini zawng kan hmangaihna hi hmangaihna ni lovin ka khawngaih ka lainat. Khawiah nge vah vel ang ti kual vel mai mai siam thatna thinlung hmangaihna awm si lo a ni. Chu chuan i lo khal khal puitling tawh a i tuar ni mai thei e. Hengte hi Zaina hian a daih lo a han sawi vek atan i dawng khawp a ni. Kan thalai sual dan em em hi te hian ti vak vak a, nu leh pa sual zar kan zo vek a, kei chu ka pawm tawh mai. A tha chu tlem te kan ni nu leh pa chu. Fate engmah zirtir lo awm khawm kan ni rei lutuk a kan tuar ve tur a ni ang chu. Lehkha zirtir na chang kan hria a, thawmhnaw lei sak na chang kan hria a, an duh zawng lei sak na chang kan hria a, van kal tur hian kan ngaihtuah ngai lo a ni. Kan tuar ve bawp bawp tur a ni ang. Chungte chu Pathian thuin a awm teuh mai a phawrh sen a ri lo ni rih lo va. Thalai tena rorelna dik an tih bu kha in lo chhiar chuan kha kha a tun lai kher mai. Kan Central KTP lehkhabu kha kan comment lawk duh a ni. A tun lai a tun lai em em mai a chhiar la midang hrilh chhawng rawh. I sawi thiam lo leh chhiar hnan mai rawh. A tha thlawt mai. Zaina hian chu retheihna, chu harsatna, chu manganna tak takah chuan kan Pathian thil tih theihna a inpuang thin a ni. Pathian ram chu thu a awm lova thil tih theihna a ni, a awm zawk ni. Pathian khawngaihna kan tawnga a thu chu bel takin mi sawi pawh a sawitu ai thiam a sawi leh chhawng te pawh kan thei kan tam tawh mai. Zaina revival team lo kal te hi speaker a dam lo pawh ti se kem thulh thei chuang miah lo kan ni. Malsawmna kan dawng a sawi tur chu kan nei ve chiang tawh mai. Mahse thil ti thei naiin a au chhuak khat khawp mai. Pathian ram thu a tawp lova thil ti theihna a ni awm ni. Chumi chu tawi te kan sawi duh chu i Pathian thu sawi ve thin ka tuipui i ti tak khan nangma nun hi a vawrh chhuak lo a nih chuan mi ten a tui tehlul nen a hman tlak loh mange an ti ang che. I tuipui thu khan i nun hi a rawn hai lang ve dawn a ni. Thil tih theihna a hruai lut dawn che a ni. A pawimawh khawp mai chu chu. Zainah hianin Pathian ram chu thu a awm lo, thil tih theihna a ni awm zawk ni. Hmana Pathian min hmangaihna kha Lal Isua khawvela lo luh hma daih hian min hmangaih tawh. Min hmangaihna chu thu ah hian a awm reng tawh a, min hmangaih ni tih khawvelin a hriat theihna turin Lal Isua Krista hi khawvelah lo lang ta a, chu Pathian thu chu thil tih theihna in Krista lo lang chhuak ta a, Pathian hian min lo va hmangaih tak tak ve tih kan hriat theihna hi a thil tih lo langsar ber Krista ah hian a thil tih langsar tak hmangaihna thil tih chu kan lo hmu ta a ni. Lal Isua Krista a Pathian thil tih theihna lo lang hi awm lo ta chu ni se min hmangaih lo a ni chuang hauh lo vang a, hmangaihna kha kan hre thei lo vang. Kan hmu thei lo vang. Thu a awm reng kha thil tih theihna ah a lo lang chhuak ta a ni. Chutiang tak chuan Zainah hian Kohhran mipui te hi Pathian khawngaihna hre tawh te, ring tawh te, pawm tawh te, awi tawh te, vawi tam tak Thlarau Thianghlim khawih nawn nachang tawh te kan awm khawm a. He Pathian thu kan hriat tak hi keimahnia thil ti thei a, keimahni nunina phal chhuah ve loh chuan dawn bel zel hi thil a thlak tak a ni. Chapona siamtu mai a ni. I thil hriat tawh kha nangmah ah thil ti theihna a chhuah ngai loh chuan i hriat tam zawh poh lei hnawk sak dawn a lo ni ve mai awm e. Chuvangin Zainah hian Pathian ram thu kan puan thin kha, kan benga kan hriat kha, kan ka kan puan kha, kan nunah hian thil ti theihna neiin a lo luang chhuak ang. Chu chu Paulan Pathian mite min beiseina thu chu ni. A dang lehah chuan chak lohna hi Pathian thil tih thin a lo lan chhuahna a nih hi chu kan pawm tlangin ka hria a. Tirhkoh Paulan thawmhnih Korinth a sawi pawh hi kan hre bel hle a. Hling a pai a, a duh lo va. Chu a hling pai chu vawi thum Pathian hnenah kian tir turin a tawngtai a. Pathian chhana chu ka khawngaihna hi i tan a tawk a ni. Ka thil tih theihna hi chak lohna tih famkim in a awm a ni, tia chhana a ni a. Paula hling pa hi tuman an sawi fiah ngai lo va, eng ber nge a chiang lo va. Thil chiang tak erawh chu Pathian rawngbawltu ropui khan hnawksak tih a nei. A duh loh zawng Setanan a duh hun hun a rawn hman ve mai theih a kawl kha a ning tawh a ni. Lalpa i hman theih chauh kawl ka duh. Setana hman ve theih kawl ka duh tawh lo a ti a ni. Mahse Pathian chuan kawl rawh. Setana pawna hman ve theih kha kawl reng mai rawh. Kha ka chak lo i ti takah khan a ni. Ka thei lo i ti takah khan a ni. Ka thil tih theihna hi a lo lan chhuah chauh ni a ti tlat mai a. Paula nuam a ti ta a, Eng i dawn maw? Ka chak lohna hi hmaah hian ka phawrh thin ang a, tichuan kei chuan i thil tih theihna ka hmang thin dawn a lo ni e. Kei chuan ka chak lohna zawng zawng hi ka dah bo vek ang a, i thil tih theihna i hranin ka hmang dawn a maw ka lo ti a. Ka chak lohna hi hmaah hian ka pho lang thin ang a, chu veleh thil tih theihna chu ka lo hmang thei dawn chauh a lo ni, a ti. Nun, nun thu ruk kawl teuh a, mahni nun zep teuh a, nung hi Pathian a hmang chhuak ngai lo an ti. In awi emaw chu? Mahni ni lo anga nung tlat thin te hi Lalpan a hmang thei lo a ni. Davida chuan, Lalpa, i hma chuan ka khawlohna te chu ka puang ta a, ka sual zep ruk te chu i hnenah chuan ka puang ta vek a, tichuan nangin min lo ngaihdam tak kha, a ti. Pathian mite chuan an nun hi Pathian hmaah hian a niang ang an lo leih buak thin avangin a thil tih theihna kha an lo hmang thin. Zainah hian rawngbawltu lo kal khawm te hian kan fel lohna te, kan chak lohna te, kan tlin lohna te mi zinga sawi zah thlak a lo awm ve hlawm ngei ang a. Mahse, hmangaihtu Pathian hmaah chuan kan phar ang a. Engkim titu, titheitu Pathian hmaah he kan nun tak tak kan han phar ang a. A thil tih theihna keini hman chhuah turin a phal tlat a, chu chu kan lek chhuak thin dawn a ni. Chu ngei chu ni, chak lohna thil tih theihna a lo famkim thin. He kan Bible thianghlimah hian Pathian mi kal tawh te chanchin han chhiar mah teh, Pathian mi hman te han chhiar teh, an chak lohna kha Lalpa hma an theh chhuak a, Pathianin a thil tih theihna hnenah hian a thlen ta zel thin a ni. A chu chu a hlu em em in ka hria, mi sual nih hi a va pawi lo em. Mi sual ka ni Lalpa tih hi a va tha em. Petera pawh kha a sual reng reng kan hmu lova, zankhua len deng a lo hlawhchham kha Lal Isua tawngkam khat chauh li thuh lam pan len ta deng leh rawh an tih khan a hlawhchham hna hnuah ngei khan zankhua beih vaka hlawhchham ah khan a thiam zawng zawng a hman zawh a hlawhchham ah khan Lal Isua tawngkam khat chauhin len a deng a. A hlawhtlin ber tum a lo ni ta a, a inhmuhchhuah dan hi ropui khawp mai. Ka han lawng, ka va han lawng tak em, Lalpa nang nge nge han ti chiam awm a nih nen, misual a nih a chhar chhuak a, E Lalpa misual ka ni, kei zawngin ka zui zo lovang che, min kalsan mai ta che, misual ka ni. A hlawhtlin ber hunah khan a sual a hmu chhuak tlat, engati nge? A thei lo tawh a, a hlawhchham fel der tawh a, chuta Lal Isua tawngkam khat chauha lo hlawhtlin kha a Lalpa phak loh zia kha a chhandamtu hma tet zia hmuh khan kalsan tlak lek ka ni a tih kha chutiang mi chu ni mi zui tura ka zawn chu a lo ti nih chu. A sual zahpuina kha a tlin lo a hriat chianna khan Lalpa mi kalsan mai ta che a tih tir a. Chu veleh Lal Isua'n mihring mantu ka siam ang che a ti phah ta a ni. Isua zui tak tak tute hian. He kan khawvel tuna kan hman mek ah pawh hian a rawngbawltu ropui hmingthang te hian kalsan an va ngah em? An chak lohna hi Pathian hman an theh chhuak a, chutah chuan Lalpan a hmang thin. Changlar tak kan hmuh zawna pawh kha khanin Tarsis lawngah khan a nun a zep ve ngat ngat a, passenger pangai kalin a kal ve a. Mahse zep thei lo hun a lo thleng, a inpuang fel a, lawng leh chhunga mi an hlim a. Lalpan amah pawh chhan chhuak a, a ropui zia chu ni thum kal Nineveh khawpuiah khan thahnem ngai lo tak chunga tlan chunga hril pawh kha mala sawm an hrim tho tho. Engati nge an hnenah khan a chak loh a puang a, a sual a zep ta lo va, a fel lo kha Pathian mi awmkhawm a, a testimony a sawi lo. Ring lo awmkhawm zingah a testimony a sawi a, kei hi Pathian mi tlanbo ka ni, mi sual ka ni a, tifinatah min paih ulen him mai ang. Lalpa zawl nei misual hnena han inpuan meuh chuan misual an him a, amah ngei pawh Lalpan a hmang zui ta. Unaute u, zainah hian ka fapa i sual lutuk, min puang rawh ti ti a autute hi mama thu teh, i pa hi kan inpuang e, kan tih hunah chuan an harh zamah mai awm mang e. I sual puang rawh kan tih nawr nek ho te hi an puan avangin kan hahdam chuang lo. Aw Pathian mi duh tak rawngbawltu te u, nangmah kha i rawngbâwl sak te hnenah i nun tak tak hi puang rawh. Inzing an ka lo ding tak na kei pawh hi engmah ka ni bik lo hi tiin bul ṭan rawh. Khit aṭangin chhuk sawi suh. I camper te hi hetiang chhuk hrilh suh. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim in harhna a rawn thlenna reng rengah chuan Isai bung sawmnga pasarih pawh min hrilh kha thu hnuai rawlh tak te thinlung ti harh turin rilru a inchhir ngawih ngawih te ti harh turin Lalpa chu hnenah hian a awm reng a ni, a ti. Harhna te hi chuti taka harsa a ni lo. Thuhnuai rawlh te leh rilru a inchhir ngawih ngawih te hnenah khan harhna chu thleng a ni mai a. Inchhir an tlem lutuk a, thuhnuai rawlh an tlem lutuk a, harhna a awm lo a ni mai ni. Beih vak a sawt chi ni lo, au vak a lo harh chi pawh a ni lo. Thuhnuai rawlhna leh sual vanga inchhirna inharhna chu ko thleng a ni. A man tlawm tlawm hi kan tlin lo a ni a, cheng tam tak seng a harna te chu kan duh ang chu. Nimahse thu hnuai rawlh leh sual vanga inchhirna chu tlawmna chuan nun a tihar a midang pawh chawi kang dawn a ni. Zainain rawngbawl tu duh tak te u, Thlarau Thianghlimin keimahnia hna thawh a duh hi chu Kan chak lohna a hma hma thei a, thuhnuai rawh leh sual vanga inchhirna thinlung nen Pathian ena nun pumpui lei buakna hian kan rawngbawlna hi a ti alh zel dawn, a mit dawn lo, a alh hrim hrim dawn, kan harh dawn a ni. A tawp lam hnaih tawh mai la thawm e. Zainah hian kan ram pawh hi inngaihtuah a hun e. Engkim mai hi ngaihtuah va hun em? Kohhran ho zinga rawngbâwl tu rual hi kan pawimawh zo vek tain kei chuan ka hria a. Mipui hi chu ei turin an lo kal khawm an ṭin leh mai ṭhin reng a ni, Bible-in a ti. Khi ta officer lianpui ni mai thei, lal tak a ni mai thei, mipui a ni. Mi hausa ropui tak a nia, in tam tak a ni, mahse mipui a ni. Mahse Zairen rawngbawltute chu Lalpa hian a hria asin. Chutiang te chuan beiseina i nghah ve chi a ni tawh lo. Mite ah hian Kohhran ho hian beiseina kan nghat thei lo. Kan ram siam tha tur te hian sawrkhar ah ten beiseina nghat ve chi kan ni lo tih ka sawi duh. A nghat tawh kan awm a ni pawn lawmawm rawh se. Nang Pathian mi chu nangmah hian mite rawn innghat dawn zawk. Mite inngahna ni turin Pathian mi rawngbawltu i ni tlat tawh. A che lai siam thattu an ti ang che. Siam that tur kawk kawk kual rual kan ni tawh lo. A siam that tu zinga mi kan ni ngei tur a ni. Chu chu kan hnam hian a dampui ang. Keini rawngbawl chu za kan re thei pha ang. Sawichhiat leh rel pawh kan hlawh ang chu. An sawi huai lutuk te pawh an riang chu ti rawh se, phun hut hut rawh se. An siam thatna atan chuan a tawk a ni. Chuvain zaninah hian Pathian thu hi dimdawi lutuk a sawi pawh hun tawh lo va, hriam tek tak, huai tak, dik tak, rinawm taka kalpui a hun ta. Team, rawngbawltu team te pawhin han feh chhuak leh ang a, tu tu te maw lawm zawng sawi khan kur kur kual su a chuang tlai mai mai. La cham riu la tih nghak mai mai khan tumah be khawt lai suh. Pathian thu in don kha puang ula kal mai rawh u. Engtin nge an don sawn chhui chhui suh u. He Pathian thu tak tlawm na, thu hnuai rona leh inchhir ngawih ngawih a harhna lo thlen. Pathian thil ti te nei chak lohna an rethei an rawn sawi pahin he va lawmawm em. I rethei avang khan Pathian i ngai tawh em? A hrisel lo a sawi pawhin i hrisel lo vang khan Pathian ngaiin i kun tawh thin em ti lo. Kan Bible thianghlim hian keu te chak lo apiang khan Pathian thil tih theih an lawm lut hma mai a ni. Mi chak lo apiang khan Pathian thil tih theihna hi an lo lawm lut rang mai a ni. He kan chak lo na hi Pathian thil tih theihna lo luan luhna tur channel a ni tlat. Enga nge chak tuma kan rum kan rum ang. Mipui chuan thih hian hlau em em a nat ten hlau a rethei ten hlau a ni. Nang Pathian mi a ngei hlauh ve le. Rethei hlau em ni, nati hlau em ni, thih hlau em ni. Rawngbawl tu tan chu thil pathum chuan hlau a rem ve tawh lo. Thih hlau bawi awm ata chhan chhuak tawh a. Keini ho chu rinna hausa tura thutiam nei te kan ni tawh si a. Chuvang chuan kan nunna thu rukna Krista hre chiang tawh tu kan ni avangin zaina hian enge kan hlo ang le? He Pathian thil ti theihna chet theih loh hi a thil ti theihna hi keimahni a kal tlang lo mawlh hi hlau thin ila a va tha dawn em. Vawiinah hian mipui rawngbâwl sak tur te chuan thi thlamuanna te an lo dil an lo dil ang a, rawngbâwltu hnenah thi thlamuanna hi ka la nei lo va, engtia ka nei ang te an lo ti he haw ang. Min mamawh in ti te sin thi thlamuanna te hi dam laia hmanna tur a vang teh reng nen. Thi dawr a hman tawk chauh a nia, advance a lo kawl sawnna vang tak a ni. Thlamuanna te pawh i mangan hun a hman tawk chauh a ni. Engmah hlauh awm awm loh na chuan thlamuanna te kha chu khawiah nge awm pawh kan hre hlei nen. Mite thil duh hi tenau a si. Chutiang mai mai chu Pathian thu kha duh lutuk an tih phah mai mai ni. A teuh lo em? Tam ber hi chu thlamuang deuhin awm silangin inkhawm pawh duh tawh lo an ni ang. Zainah hian thil pawimawh tak chu he kan hnamah hian kan hrisel lo em em mai damdawi zuar tu te tam zia hi damdawi zuar re thei tak hi vang tak an a ba lei thei hian vang em em leh nghal a damdawi zuar hi bat phal lo pawn ti chuang bik lo dal zuar ah kha chuan in lo ziak leh mai rawh aw kha ti reng thei damdawi zuar ah chuan chuti zat man chu nia tia tikhan an fel thlap mai. Khati khawp khan kan hriselna te kan eng to em em a, dam duh hian kan rum kan rum a, kan neih tam tak hi kan seng ngar ngar a, thih hi kan hlau ngawih ngawih a, kan thi hram zel a. Dam duhin kan vak kan vak a, kan la thi dawn tho. Kan nun hi a neitu lam ngaihtuah hi a va hun em? Pathian thil tih theihna chuan thihna te hlau tawp lo tura kan nun ai thuh ruk a va ni chiang em? Vawiinah hian rawngbawltute u in hmuhnawm ber na lai chu mi hlau te in hlau ve lo va, mi aw ngawi ngawi te in awt lo va, mi duh zawng te in han duh lo te hi ni. Ka hlo a maw ti suh, i ropuina i khum mek asin. Mi duh ang apiang ka han duh lo ve ngat tawh mai te. Mi nei ang apiang neih kan han duh lo tlat mai te hi aw, Thlarau Thianghlimin ama mite hnena hna thawh vang a nih hi. Chuvang chuan he kan rawngbawlna kal zel tura kan han feh chhuak leh a, pai tur mumal sum leh pai pawh lo ngah vak lo mai thei pawi ti suh. I bul tana te kha ngaihtuahna lungawi ve rawh. Dik takin rawngbawl tu rual team a mite hi in han chhuak tir ngat kha chu inthlahrung takin ni ve a. Nu leh pa lah hian an phal em em a. Team in han zawm tur te hi a kal rih suh tih hian awm ngang lo engtik in kal dawn ti reng. Kan chhuah hlang nghal hlel em em hian min thlah liam a. Mahse Pathian khawng an en team ah rawng kan han bawl a. Pathianin min han hmang ve a, kan hmel te lo duhawm a, kan zuin hmel te lo reh a, kan mawng dep te lo Puam fel vek tawh. Kan hmel tla te lo tha a chanchin tha eng a, malsawmna dawngin kan lo duhawm ta a. Thu kan awi a, kan hawng a, kan ngaihnawm a. Chhungkua chhung inkhawm kan han kai hruai a, nu leh pa an lungawi a. In han awm deuh hi kan va thla hlel em, min han ti ve tawh anih chu. A ni em? In chawl deuh hi chu kan thle hlel mang e aw, an ti in ni tawh hlawm min kan ring thla rawk a, ni lo eng tinge in kal leh dawn ti reng an nih chuan a la hmang lo cheu a ni. In chhuah hlan an nghah hlel ngawih ngawih hi chuan nu leh pa ten he hei chu Lalpa pawn a la train a ni a la hmang mai lo a, en thlak a ni a testing period a va rei ve ti tur a ni ang. Chuvangin rawngbawltu i uiawm hun kha, i uiawm hun kha Lalpa chenchin i nih chianna hun a ni. Dik takin kan zuin han sim hlawl te kha zawng. Speaker te hnenah khawngaih takin hruai ve hram teuh hei a. A thiante zinga awm leh chuan kan ngaihtuah em mai nu leh pan an ti mawlh mawlh a. Kan chhuak chuan pai pawh min pai ui lo, min pai tawk hlawm a nih kha. Mahse, rawng kan bawl rei tawlh tawlh a, Pathian thu ah kan tui tawlh tawlh thlarau in min chen chilh hnem tawlh tawlh a, min pai tlem tial tial, kan kawl tlem tawlh tawlh mai. Thlarau lam in min luhkhungna tial tial a, taksa lam ah chuan sum leh pai lam chu rin aiin pachhe tak a ni, a lo thleng a tlem, min ngaihtuah lo tawh khawp mai. A lawmawm asin, engvang nge Pathian i be ve thei tawh tih an hria che? I mamawh thlenna chang i hriat tawh avangin i nu leh pa nena innghat rual i ni tawh lo tih hi hriattir i ni tawh tih pawm rawh. Vui reng reng suh. A lawmawm asin. A dik tak chuan kan lo chhuah dan te kha kan hre chiang vek alawm. Chhungkaw tinen an ui ber, an fate zinga an ui ber, an chhuan tak hlir tih mah hian kan awm khawm lo ve tlat. Chhungkua kan awm lo lang hauh lo, kan awm khawm rei ve fe ni. Kan thang bo avang alawm thu lo sawi mawl mawl hi tam tak a ni. Chu kan chak lohna chu, sual vanga kan chak lohna chu kan chhungkua pawh malsawmna a lo thleng tan a, an lo hlim a, keimahni ngei pawn team-ah rawngbawlna ah Kohhran ho zarah malsawmna kan chan phah ta nih hi. Chuvangin a zainah hian rawngbawl tur a chhuak zel tur kha ni kan kal zel ang. He material sum boral thei te hi ngaihtuahna lut lo hram teh se. Mi neih zat lo chhiar tawh suh. Mi kawl zat chhiar suh. A dik ki ti em? Kan han awm khawm a, kan hawn lehna tur te treasurer in an chhiar malh malh a, a kan la indaih thei ang an tih khan kan thu hi a nung dawn chauh. Bazar hawng ang kan tih hut hut hi chuan min ngaizawng an tlem tial tial. Pathian rawngbawltute nun hi chu lam chu ni tlat mai. Hawn teuh tur i neih ngat chuan chhuahpui tur i nei tlem tial tial. Kan rawngbawl nei chu tiang chu ni e. Chuvang chuan zainah hian Kohhran ho te pawh hi dik tak chuanin neih kan tum lutuk rei ve khawp a, thil hi ngah kan tum hnem lutuk a. Kohhran in to delh te in ropui lutuk lo tlat. In to delh em em a awm te hi keini chuan kan thlahlel thin. Pathian Kohhran ho chu in to delh tur a siam a ni lova, Pathian a ring a kal zel tur a siam a ni zawk. Kan chapo leh kan at avangin loan tam takin biakinn sakna tur sum kan puk te pawh hi kan Pathian rin em em vang lam a ni lo. Lantir duh, hmuh tir duh kan ngah lutuk ve a. Isua ni lo hmuh chak kan ngah hi kan chhiatpui fo a ni. Inawi em? Kan ram zawng zawng hi bank tel lo a che thei lo vek nih pawh hi zahthlak tak a ni. Mahse kan ngaihtuah lo. Thiam ka inchantir em em a. Bank te lah chuan dawt sawi lo tura min ngai vang kohhran chu min puk tir peih em em a. Malsawmna maw kan tih a ni chuang lo. Zaina pawh hian Aizawl khawpui kohhran leiba nei lo tawp hi zawh chhuak ila vang tak an ni. Bank manager biak that reng ngaiin Pathian kan be reng a nih hi. Chu chu kan awm dan dik tak hi ni zep tur pawh awm lo. Enga tinge tuarna chu in thlan mai lo. Enga tinge mualphona chu i thlan mai lo. Pathian rin avanga tuarna te hi kan thlang ve tawh dawn lawm ni. Pathian rin avanga hlauhna te hi kan thlang ve tawh dawn lawm ni. Amah rin avanga malsawmna nghakkhawm rual kan ni tawh lo. Kan tuar ve loh chuan miten malsawmna an chang dawn lo a ni. Chuvangin zainah hian Pathian thil tih theihna hi a tak taka kan nunin a hman chhuah a, keimahnia hian a lo tang nelna tur chuan helama hian a chak lohna hi Pathian hmaah hian a theh chhuak ang a, a fel lohna hi Pathian hmaah hian a theh chhuak ang a, chutah chuan a thil tih theihna hi a inlar chhuak dawn a ni. Bible pumpuiah hian Rawngbawltu kal liam tawh zawng zawng pawh kha insit tak hian Pathianin a hmang zel a, anmahniin insit zel a, hmangtun a sit lo va, an tlin lo an sawi zel a, in hnenah ka awm ang tih a tiam zui. Keini chu kan infit a kan hriat hun hian min hmangtu an tlem a ni. Chuvangin, mi thenkhat chuan testimony te pawh hi mittui nen hlaptui nen duhawm taka an sawi lai hian a ngaithlatuten min ringhlel tlat. Petera te kha chu Lal Isua phat zan pawh khan a zuitui ni chiang an ti, kan la inthlau deuh mai thei. A phat zan pawn a zuitui ni chiang an ti. Keini chu kan inpuan zan meuh pawn a dik ang em aw min ti. Chutiang chu ni tawh vangin Zaina hian eng dang a ni lo ve. Pathian thil tih theih lama chhuan tur hian he lamah hian keimahni lamah hian Paula chuan thihna hian a thawk mai thin a, che thei lovin chak lohna in fel lohna ka nei a ni tih hriain a thawk a, nangmahnian nunna thu kan puang thei ta chauh a ni a ti. Chu ngei chu Thlarau Thianghlimin keini-ah pawhin a rawn tih lan a lo nih tak avangin Zainah hian kan rawngbawlna tur te, kan kal zelna tur kawngah te, Lungngaih te, rum te mangan te awm ngei ang. Nimahse nang Pathian mi, keini Pathian mi, hei chu kan chan vo a ni. Mahni sual vang ni tawh lo hian midangte vain kan lungngain kan rum thin anga malsawmna in min um zui dawn a ni. Chu Pathian thil tih theihna chu kan chungah hian a lang zel dawn. Lalpana thu kan zata mal min sawmsak rawh se.